Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Character Study 53na Thadaia Isua zirtir tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. A hmasain Pathian thu chanchin tha Mathaia ziak bung 14 chang 22 thu hi lo ngaithla ila. Tin, mipuite chu a ṭintir vel chhungin a kal hmaa ral lehlama lo kal hmasa turin zirtirte chu lawngah chuan a luhtir ta nghal a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Lal Isua zirtirte zingah hian thenkhat hi an langsar vut lo a, amaherawh chu an chanchin hi han belh chian hian a lo ropui ru em em zel a, zir tur hi an nunah hian a lo inphum teuh zel a ni. Mitlawmte nun hi a mawiin a ngaihnawm thin hle mai ti rawh u. Thadaia hi Lal Isua zirtir 12 te zinga mi a ni a, Galili khua a mi a ni awm e. A pa chu Alfai a ni a, Jakoba unaupa a ni. Isua nu Mari nen pawh an inchhungkhat hnai vai hle niin ziaktu thenkhat chuan an sawi bawk a ni. A hming awmzia hi rilru zau tihna emaw, mi huaisen tihna a ni a. A eizawnna hi chiang taka hmuh tur a awm lohna a sangha mantu emaw, sumdawng mi emaw a nih ngei rin a ni a. A chang chuan Thadaia ti lovin Luka chuan Alfaia fapa Juda tiin a ziak a. Thadaia tih hi thuthlung tharah hian hmun hniah chauh a lang nghe nghe a, a lang khat hle a ni. Thadaia hi Syria, Armenia leh Persia ramah te rawngbawlin a kal chhuak a. Beirut, Lebanon-ah a martar a, a lu tan sak emaw, kraws a khenbeh emaw, lung a den hlum emaw feia kah hlum niin sawi a ni a. Amaherawhchu thawnthuah chuan Mesopotamia hmar lama Edessa lal Abgurasa hnenah Lal Isua Krista chanchin tha hril turin a kal a. Tichuan, Lal Abgurasa natna te pawh chu a tihdam sak nghe nghe a ni awm e. A hnuah hmun dangah rawngbâwl turin a kal zel a, a tawpah thalin an kap hlum ta a ni. An kah hlumna hi Ararat-ah niin an sawi bawk a ni. Mi thenkhat hian Alfaia fapa Juda tia Lukan a ziah avang hianin Juda Iskariota nen an hriat pawlh fo thin a. Mahse, mi hran ve ve an ni tih hre chiang ila. Thuthlung thar bua Juda lehkhabu ziaktu pawh hi amah ngei hi a ni nghe nghe a ni. Jerusalem pindan chungnunga zanriah hnuhnung an kil lai khan Thadaia hian Lal Isua hnenah zawhna ril deuh mai a zawt a, chu chu hei hi a ni, Lalpa, keini hnenah i inlar anga khawvel hnenah i inlar si lo tur chu engati nge? tiin a zawt a. He thu hi chanchin tha Johana ziak bung 14 chang 22 ah kan hmu a ni. Thu har tak ni te pawhin a ngaih theih a. Nimahsela Lal Isuan ti hian a chhang nghal a ni. Miin mi hmangaih chuan ka thu a zawm anga, ka pain a nih chu a hmangaih anga a hnenah kan lo kal anga a hnenah kan awm reng ang tiin a chhang a. Helai atanga kan hmuh chu Isua Krista inlarna a inpuan chhuahna Theophany hi Isua hmangaiha a thu awihtute amah ringtute tan a hnai thin tih hi a ni. Amah ring ve lotu leh amah duh lotute tan chuan chu inlarna chu chan hmuh a har hle dawn tih kha a lang chiang reng mai. Khangte kha Tadaia chanchin kan hmuh tlangpui te a ni a. Sawi tak ang khan a chanchin hi Bible ah hian record mumal tak a tam lo va, amaherawh chu Bible piah lamah hian rawng an bawlna a an kal zel dan te erawh chu hmuh tur tam tak a awm thung a ni. Hetiang hian Thadaia nun atanga zir tur kan neih kawng li in lo tar lang ila. A hmasa berah chuan mi inngaitlawm mi tak a ni. Thadaia hi mi vantlang tak a ni a, mahse a inngaihtlawmna hian a rawngbawlnaah hian mite hmelhriat bik nih a tum ngai lo va, a indah langsar ngai lo va, mi biru mi tak a ni. Lansarh a khel lo va, a tum buai hek lo va. Rawngbawlna a kalpui dan hi kan tan entawn tlak tak a ni. Mite hriat loh hlava lansarh tum viau a, politics te pawh khel te pawh hi thil awm thei a ni. Lansarh tum ve miah lo tur hian engtin nge ka nun ka hman anga rawng ka bawl ve thei ang tih inzawt ta ila, Lalpa tana hmuhnawm nih hi khel zawk ta ilang. A va nuam dawn em ti rawh u. A pahnihna chuan duhthlanna a hmang dik hle a ni. Rinna kawnga harsatna an tawh lai pawhin a duhthlanna fim taka hmangin rawng a bawl zel a. A tuar phah dawn pawhin Pathian duhzawng tia rawng bawl chu a thlang lui tlat zel a, a phatsan duh lo va ni. Kan nuna duhthlanna hman a ngaih hunah engtin nge kan hmachhawn ve thin le? A harsa laia inthiar fihlim emaw, tlan chhiat emaw, inthlah dah san daih te hi a chak awm ve chang a awm thin a ni. Mahse, ringtu nun hi hma lam pana kal zel a ni a, hma lama pan zel loh chuan a chak lo tial tial thin a, hnung lama hawi kir a rem ve lo. Chu chu Thadaia nunah hian entawn tur ropui tak kan hmu a ni. A pathumnaah chuan Thadaia hi mi huaisen tak a ni tih kan hmu bawk a ni. Johana bung 14 chang 22ah khan huaisen takin Lal Isua hnenah thu dik hriat a duh avangin zawhna a zawt ngam ngat a ni. Chutah a zawhnaah chuan a mite hnena inlar a, midang hnena inlar ve lo tur, khawvel mite hnena a inlar ve lo tur chhan a zawh kha a ni a. A zirtir tam tak tan chuan zawh ngam pawh a ni lo mai thei. Lal Isua kha an zah bawk sia ti rawh u. Nimahsela, Thadaia hian zawt lo ta se, a chhanna dawn kha a hre lo hlen emaw? A hria nih pawhin a hretlai hle mai thei a ni. Kan nuna buaina te, harsatna te kan hriatthiam loh philosophical zawhna, philosophical question te leh philosophical argument hrang hrang te hi huaisen takin Lal Isua hi kan zawt ve ngam ang em le? Lalpa hi biaka a hming kan lam fo hi a van pawimawh em? Amah hi kan harsatna te hrilha kan hriatthiam loh te pawh a hnen thlen tur hian amah nen kan inpawh a ngai a nih loh chuan kan tan thil harsa tam tak a awm thei a ni. A tawp berah chuan Thadaia nuna kan entawn tur pawimawh em em chu a hawi kir ve lo tih hi a ni. Ringtu hawi kir te hmel hmuh hi a hrehawm thin a. Tun hnaiah camp a awm deuh mawlh mawlh a, khaw hrang hrangah camp kan lut a, a lut te pawh kan awm nual thin a ni. Tunah pawh hian hmun tam takah camping a kal mek bawk a, tukinah hian kan zir atana pawimawh ka tih chu Lal Isua zui tura Thadaia kha a inpek atang khanin a hawi kir leh tawh lo va. Rinawm takin a hnung a zui zel a, a thih thlengin Isua tan a rinawmna a hlen chhuak zak a ni. Midangte leh Pathian tan hian engtin nge kan rinawmna kan lan chhuah tir thei ang aw? Enge kan kalsan ve dawn? Pathian ramin a demand avanga chan ngai te hi kan chan ngam ve angem? Ngaihtuah tur hi a van tam em ti rawh u. Engpawh ni se, Thadaia nun biru takah hian zir tur tam tak a awm ngei mai. Kan phawrh vek seng lo a, kan zawm vek seng hek lo chuvang chuan khang kan tarlan chin te kha kan entawn atana a pawimawhin ka hria a, zirlai pawimawh tak tak kan zir chhuak leh ta. Kan zawm tawk lekah hian i duh tawk leh rih phawt ta ila a thu kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen, i tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, tukinah dam tein i mite min kai tho va. Lalpa, i malsawmna ni thar min hmuhtir leh hi kan lawm e. Vawiinah hian Thadaia nun atangin zir tur kan neih kawng hrang hrang te kan zirin kan lo ngaithla leh ta. Lalpa mahni nun inbih reng chungin zir tur tam tak a awm a ni. Khawngaih takin he thuchah hmang hian i mite hnenah thu sawiin min pawl zui la. I tana ding nghet tur leh hmuhnawm zawk Lalpa i tana i ngainat zawng mi tak ni zel turin khawngaih takin i mite hi thlarauin min buatsaih la min hruai zel ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.